Kan Pathian hming thianghlim fak eng rawh se. Amen. Pathian thianghlim chhiar chhun zawm ila. Efesi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn Efesi bung hnih chang riat Rinna avanga khawngaihna chhandam in ni. Nangmahni thawh chhuah a ni lova, Pathian thil pek a ni. Thil tih avang a ni lo ve, chuti lo chuan mi in a chhuang dah nge? Chanchin tha Johana. Bung thum chang 16 ka lo chhiar leh lawk ang. Johana bung thum chang 16. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuan nunna an nei zawk nan. Khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. Lalpan a thu kan chhiar kan zan tan mal min sawm sa tawh se. Amen. Zan kan thupui atan khawngaihna leh hmangaihna tih sawi kan tum dawn nia. Thil inhnai te si, hrang ru deuh tlat si a awm a. Khawngaihna avanga chhandam in ni. Khawvel a hmangaih em em a fapa Maria chhun a pek. Pathian nen i tawngtai ang. Lalpa duh tak kan Pathian min hmangaih em em avang hian lawmthu kan hlah ta che. Amen. Kan tan khua lam min lo buatsaih sak avangin lawmthu kan hlah ta che. Amen. Vanah kut a sak loh in nuam kan tan i buatsaih tawh a. Chumi thleng thei lo tura sualin a min tihbuaina hmuh hmuhfiah thiam turin zaninah Thlarau Thianghlimin kan hnenah thu sawi leh ang che. Lalkhawm te hian tluang te aw an hre chak lo. Lalpa i aw an hre chak a ni. Thiahhlawh lei leh ka thu i dah tawh te, nung leh che leh thil ti thei mal i sawm a hriat i thih ka dil e. Kei thahnem ngai takin sawi ila, an min thei pa tawpin ngaithla leh mah se, tinungtu thlarau thianghlim i chet loh chuan a thlawn leh mai ang. Lalpa i thu kan sawi chhun chhun te, Thlarau Thianghlimin an thlarauah riak a sawi ai fiah zawkin i Thlarau Thianghlimin min tih nun sak ka dil e. Mimal tin awm chhunga diabol a kawl bing sang i thuin min hriat sak la, Lal Isua Krista chawimawi ang che. I thu kan sawi laia Setana ṭan lak theihna zawng zawng te, Kan do thiam lo, kan do zawh loh do na chang kan hriat loh te, Thlarau Thianghlimin min do sak la, kan zanin hun hi keimahnia i hlawhtlinna zanah zan chhinchhiah tlak takah mal min sawm sak turin kan Lalpa Isua hmingin lawmte sawi chungin hnenah kan dil e. Amen. Amen. Khawngaihna tih leh hmangaihna tih hi sawi ka duh a. Pathian chuan min khawngaih a, min hmangaih bawk a. Aw chungte chu hriat sa vek alawm sawi sawi a ngai em ni i ti rilru mai thei a, mahse sawi ngai tihna ka nei a ni. Pathian thu hi kan hriat fiah loh chuan hlimhlawpah i zo mai ang tih ka hlau va. Thu chu ngaithla a, a ngaihna hria hi Lei tha hmun a tla te an ni tiin a sawi chat a. Thu chu ngaithla a a ngaihna hria, a ngaihna hriat loh hi awm thei tlat a ni. Bible in chu keu a ngaihna hriat loh hi tam ang. Engtin nga Mathaia bung thum sang sawm kan chhiar anga, tuna pangin thingbul tinah hreipui an dah ta. Thing tin rah tha rah lo pian an kit ang a lo ti ang a, saw thing bul thing a tam alawm. Australia chuan thing a tam alawm. Thingbul tinah chuan hreipui a awm em va en teh. Hreipui a va awm si lo ve. Bible ah thingbul tinah hreipui an dah ta a ti bawk sia. Thingbul chu a va en teh, ramhnuai va kal teh. Thingbul tinah hreipui chu a va awm si lo ve. Chu chuan enge kan nunah sawi a tum tih ka rawn sawi ang a, ok, a lo ni maw i rawn tih theihna chiah kha thu chu ngaithla a, a ngaihna hria. Chuvangin Pathian thu hi kan hriat chian a pawimawh khawp mai a, chian loh hi pawi tak a ni. Khawvel thlalerah hian tih hla kha hmana khawzawlah kan sa a, a hnuah nu pakhatin chawi a min sawm a, sa ve ngial a, a changin a hma a ka sual mi hriat tir a, Changin vei lama ding lam mi zirtir thin sa ve ngei a chiang tlat lo a ni. Changin vei lama ding lam mi zirtir a, changin ding lama vei lam mi zirtir thin a ngaihna hi a awm lo reng reng. Hmelchhung pa pawn thih te hi ka hlau reng reng hlei lem Mangana lo hlau deuh a niang. Chuvangin Pathian thu hi ka hria kan ti a, a ngaihna kan hriat lo lai taka hi thusawitu kan awm a ngai a. Lal Isua'n Temple ah thu a sawi a, hmeichhe pakhatin ropui a ti lutuk a, A awm hle hle thei lo. A rawn tawng chhuak phut a, Isua nu nih a chak a, Isua paitu, hnute petu, mal chunga chawi sei liantu nih a chak a. Isua chu sawi mawlh mawlh laiin hmeichhe pakhat a rawn tawng chhuak phut a, tihian a rawn au a, I paina pum chu a ham tha e. I hnute hnek pawh a rawn ti a, Isua'n eng nge chhan? Ni, heng ka thu hria a zawm te hi mi ham than ni zawk a ti. Pathian thu ka hmu se. Hriat chauh a nih lo chu zawm a tel chu. Zawm a pahum khat chang 23 ah thu ngaithlatu mai ni loin zawmtu lo ni ang che. Tungaithatu mai nia zawmtu ni leh si lo chu mi a pianpui hmai hmun taka darthlalang a inen ang chu a ni a, a kal pawh a mi eng ang nge ni va intheih loh na an si thin a. Ngaithatu mai ni lo a zawmtu nih kha a pawimawh ta a, a zawm tak chu lo maw ka theih loh le tiin lo buai suh. LBS, Lo buai suh tihna a ni. BT pawn an kawngkal chungah Lalbiak Tluanga MTO tih a tar a. MTO chu engtihna nge lo form eng eng kan ti mahni tawka officer. Thuaithatu mai ni loin zawmtu nih a pawimawh thu Bible-in min hrilh a. Aw a zawm tak chu lo maw ka theih lo le tiin lo hawi suh. A zawm dan ka sawi dawn alawm. Kut lawm tawp chuan sakei hi ka hneh zo lo ang. Silai nen chuan ka hneh thei tlat. A rawh tawp chuan Pathian thu hi zawm thei lo a ni mai thei. Lal Isua nen chuan a theih tih hi ka sawi dawn lo. Ka thei lo tih hi i ka atangin chhuak suh se. Ka ngei thei lo tih hi i ka atangin chhuak suh se. Lal Isua nen chuan ka thei i ti tur a ni. Philippi Bungli chang sawh pathuma min ti chak hnuah chuan engkim enge tih ka ti thei. Ka thei lo tih hi i ka ah chhuak tawh suh se, Setana lamah i ṭang daih a ni. Isua nen chuan ka thei tih hi i ṭawngkam tur a ni. I thinlung a lalpa i rin a, ka ai ṭan a pawimawh a, ka hi ṭan rawh. Hmanah kan patient pakhat, hmeichhe pakhat pawh in la no tawk eng emaw hlek a, Oh my God ti reng mai in la no lutuk, amah kha no viau bawk si lo. A awm mai mai te ti hian ti deuh reng. Pu Tluangte, depression ka nei anxiety ka ti reng. Ka vin hrep a. Depression ka nei a. A rawn ti leh a. Sawi chiah suh. Isua pawh i nei. I nei Isua ka sawi ve ta che. Enge i depression nei kha i sawi chiah. Tunah ni le thei thu te sawi reng suh. Krista ka hausakna tih hi i kai ṭha lo. Amen. Pawisa nei miah lo a hausakna thu ka hria sin. Pawisa mah hi hausa mai lo hian e. Zan kan rawn lut a vawikhat inkhawm nan hian kan la hrethiam lo bawk sia. Helai hian thawhlawm khawnna bawm a awm ran mai a. Kan nu ka va melh thin. Ka buai khawp. India pawisa thlak lo. Thil hi a ngaihna hi a thiam asin. Hei, mipa ho, ipte chhung a check ta, ipte chhung lining na check mai mai pawh hi a ngaihna hriat loh chuan nupa inhauh hrepna tham a nia. Nui, ka kekawr ipte hi a check a, lo ṭhui teh, pa in tia. Nu kha lo buai ve bawk sia nau buaipui rawngbâwl nen vawk chaw pek nen lo thui hman bik lo chawlhni tukah inchei chawlhni a inkhawm turin kekawr a va ha a va zen nuin a lo thui lo thui rawh ka tia ni lo mi nge i thui lo nu ber ka hman bik hlei nen pa ber thinrim ka inkhawm lo ang nu ber kei pawh Setana hlawhtling nghal der. A ngaihna hriat loh chuan kekawr ipte chat mai mai te hi a inhauna tham a tling si. A ngaihna hriat chuan maw kap thak hian a la tha. Thil reng reng hi a ngaihna kan hriat chuan a hahdam thlak. Pawisa mah hi hausakna pawi ni em? Pawisa nei lo chunga hausakna thuruk chu Krista a awm. Pathian fak in rawh se. Tirhkoh Paula'n hausa awm dan ka thiam, rethei awm dan ka thiam, tlai leh pawrin ṭam awm dan ka thiam, a mawi ka ti lutuk, rethei awm dan ka thiam tih hi chu chhiarpui thiam a awl, a rethei ṭhin em a. Hausa awm dan ka thiam tih hi chu chhiarpui a har tiraw. A ṭawngvai a mi vai si lo, hausa awm dan ka thiam. Enge nei eng maw? Chu chuan hausa awm dan ka thleng zu ti pek a. A ṭawngvai a mi vai na. Pawisa a nei em nei lo? In a nei em nei lo? Car a nei em nei lo? Nupui a nei em nei lo? Huan a nei em nei lo? Sangha dil a nei em nei lo? Leilet a nei em nei lo? Engmah nei lo khan hausa awm dan ka thiam zu ti a. Pawisa ngah lam a ni lo, thil material ngaih ngah lam a ni lo, a chunga thil thleng apiang a Lalpa a lawmna kha a hausakna thu. Tihian ka ring rawh se. Valte hi kal thlak tawh a ni. Khati chunga lawmna thuruk Lalpa a lawmna kha a hausakna. I pawisa ngah kha chu zan khatah ral vek thei. Lei lawmna chu leiin a vel thei, van lawmna chu engmah in a vel pha lo. Chu chu Lalpan hruai luh a tumna che a ni. Pathian tha ber rawh se. Thih hnua vanram kai chauh hi tum suh aw. Thih hnu Pathian thu hi a awm a maw? Dam chhung Pathian thu hi harh tel ngei ngei che. Chu chu inhriat ka duh. Vawiin pawh. Pathian i be thin em? Pathian i be thin ang tiraw? A ni, Pathian in a be ve che em? Pathian i bia be mah la, Pathian in a biak ve ngai si lo che chuan rawn kem tawp rawh. Inchhuang duh suh. John a hmun sawmsang 27 ah ka beram te chuan ka aw an hre thin a ti. A beram te chuan a aw kan hre thin. Pathian aw i hre thin em? A bang te te in inzawt chat chat ang. Pathian aw i hre thin em? Pathian aw i hre ngai lo a nih chuan ngaihthat vung vung na chi a ni tawh lo. Pathian aw i hre ngai lo a nih chuan rawn kem tawp rawh. Ni nga leh zan nga Pathian thu ka lo hrilh ang che la, Isua lo kal hman loh chuan vanram kai ve ka inring i ti tawh ngai lo, ka kai dawn chiang bal tih hria. Ti chang chang avanga van khai i tum tawh lo ang a, van khai tur i nih tawh avang i ti ve chang chang ang a. Thil hi a dik tan mai ang. Form hak avanga police an ni lo, police an nih avanga form hak. In hak police ve ngawt chi a ni lo. Kohhran a inhman avanga pianthar kan ni lo, pianthar kan nih avanga kohhran a inhmang. I hrethiam leh Pathian thu hi a ki a awm a nia. Pa ber kha police a nia, nu ber kha nurse a nia, an fate school naupang hlir, an wardrobe ah chuan form hlir. Mizoram ah phei chuan maw police ah tang la salvation a awm bawk a thawmhnaw dang nei ngai lo. Ta chuan in police form chuan nia salvation form. Pathian i be thin ang ka ring. Mahse Pathian in a be ve che em? Pathian be thin tu nge i nih Pathian in a biak thin? Pathian tel lo hian a tlei thei lutuk. In tlei lutuk hi buaithlak a ni. Ram hnihna in awm lai kha chuan ram thumna thlen tumin tawngtai in taima. Ram thumna in thleng ta che. Dil turin tlei tawh lo. In nuam lutuk. A ri van vir in thleng tawh. Tah chuan fimkhur hle ang cheu kan sawi duh na chhan kha a lo ta a ni. Chuvangin Zela pawh kan hriat ka duh. Khati zawng kha thu hmahruai a ni. Chanchin langsar zual a ni kha. Tunah chanchin kim chan zawkin. He thil hi thil common tak angin a lang a, mahse hriatna tan ka duh tlat a awm a, khawngaihna leh hmangaihna chungchang hi Pathian hmangaihna thu hi van leh khawvela la khat tiin hla siamtuin a phuah laia Min hmangaih ve lo a niang han tih tlat mai te hi a van buai thlak in a ti deuh. Pathian hmangaihna thu hi van leh khawvel a la khat a, van leh khawvel a khat han hmuh loh tlat mai chu. Kei chu ka lo sual tawh em a, min ngaidam duh tawh lo a niang. Ka tan khawngaihna hun hi khar tawh a niang. Tihai te ah mahni bung thum chang a nia. Ngaihdan te bung li chang riat. Chaw ka ei phur em mai motor in min phur zo lo ang a ti la chu ang chauh chu. I ei pawr pawn a phur zo che rilrang pawn a phur zo che a. Helai taka hi hmangaihna leh khawngaihna chungchang hi Zena pawh tlem a han chhuah chak deuh ka nei a ti lai hian ka chhinchhiah deuh nual a. E, thil reng reng hi over hi awm a. E, Pathian hi hmangaihtu a ni a, a hmangaihna chu Lal Isua Krista hi a ni a, a hmangaihte chu keini ho hi kan ni. Pathian fakin awm rawh se. Hmangaihtu hmangaihna hmangaih te. Khawngaihtu khawngaihna khawngaih te. Chhandamtu chhandamna chhandama te. Ti hian subject verb object ang deuh hian thil a kal a. Khawngaihtu chu Pathian a ni a, a khawngaihna chu Lal Isua a ni a, a khawngaihna chu keini kan ni a. Chhandamtu chu Pathian a ni a, chhandamna chu Lal Isua hi a ni a, chhandamna te chu keini kan ni a. Chu chu hmangaihtu hmangaihna hmangaih te ka tihna chhan kha. Korinth kan buk 13 chuan kan ṭang chhiar la, hmangaihna ka nei si loh chuan vawi thum a ti ṭawng mai a. Mihring ṭawng te leh van te pawh ṭawng ten thu sawi mai ila, hmangaihna ka nei si loh chuan engmah ka ni lo. Thuril theihna nei tur zawng zawng hre vek in ṭhian a famkim zawng zawng hre vek mai ila, tlangsawn theihna ka phiarin a famkim nei mai ila, hmangaihna ka nei si loh chuan dar i mai mai maw dar ben thek ri mai mai maw ka lo ni ang. Mi retheihte chuan nan ka sum zawng zawng pawh pe vekin ka taksa pawh kang turin inpe mai la, hmangaihna ka neih si loh chuan engmah kha ni lo ang. Khatna hmangaihna ka neih si loh chuan a tih kha, ngaihzawng inhmangaihna, nupa inhmangaihna, unau pa fa nufa he kan inhmangaihna hi a ni lo, Lal Isua hi hmangaihna chu a ni. Isua ka neih si loh chuan engmah kha ni lo ang. Mi retheite chawm nan sum zawng zawng pawh pe vekin taksa pawh kang tun inpe mah la, Isua i neih si loh chuan enga mah i ni lo ang a tihna a nih kha. A tihna khan a ti mai thin a nia tawh. Thlarau Thianghlim chuan thil engkim a hriat fih tir ang che ti tlat mai bawk si a. Lal Isua khawvela lo kal lai khan a ke lehlamin thuthlung hlui a la rap a, A ke lehlamin thuthlung thar a rawn rap tawh a, dan nei mite chu dan nei an rawn zirtir a, khawngaihna changtu chu khawngaihna an zirtir a. Tah khan Israel leh Jentail kha a rawn thliar hrim hrim a, Israel ho a tihdam dawn reng reng chuan a khawih zel. Jentail ho a tihdam chuan thu vekin i chungah i duangin lo thleng rawh se. I awm phah lah la ke in kal rawh. Jentail ho chu thu in a ti dam vek a, Israel chu a khawih zel. An mitah chil te hnawm a, hlum te bel a, an ir a chuk tuah a, a kua bawk a, an inah te a kal a. Ta tang daih tawh khan Israel Pathian thu leh Jentail Pathian thu in a lohna hi a inthliar daih tawh a. Keini chu khawngaihna a chhandam kan nih dawn avangin khawngaihna chanchin tha hrilh kan nih dawn avangin a ke lehlamin khawngaihna a rap tawh a, a ke lehlamin dan nei mite hrilh nan thuthlung hlui a rap ka tihna chhan kha. I Mathaia bunga pumpui hi chhiar la engthawlna pariat i hmu anga dawn si a tih vek a ni. Thuhnuai mahte chuan hei a thaw le Pathian fa vawiin an la awm dawn si a, Pathian fa vawiin la ni lo reng reng dawn si a, future vekin a sawi. Tunah chuan keini khawvel chang chuan Pathian duh fa vawiin in awm ta min ti sat sat mai ni pass in past tense in a sawi piah piah mai. Dawn si a, dawn si a, dawn si a, remna siamtute chu hei a thaw le Pathian fa vawiin la awm dawn si a. Lungngaite chu eng a thawl e, thlamuan in la awm dawn si a, thlamuan an la ni lo reng reng dawn si a, dawn si a vek a nih kha, future vek in a tam. Chuvangin he tilai kan thliar fiah thiam loh chuan in chawhpawlh ang a, in buh chiar ang, in san piak leh mai ang. I nun kha in san piak leh mai ang. Ni lawm ni? Nun in chawhpawlh lalpan in rawng a bawl kawp thei em ni? Tunah pawh April thla velah chapchar kut in in hmang leh ang a, ka nuna atan Lalpa i tawk a ni tia hlim taka zai ho khan fuh chiang lo maw an ti leh a. Hre rawh u! Fimkhurna tan ka basa Lalpa hi rawng a bawl khawp thei lo. A dik lutuk Amen. Krista vang chuan ka nih nih ka ni mai tur a ni. Aw, chapchar kut te chu Mizo ni a nia Mizo. Mizo ni khan i Kristian dawn lo a mi? Lei chi in nei min ti. Van chi min ti lo. Van khi an al tum su. An al sa. Lei al lo ti al tur a lei a lam a dai ni. Chi hian a nih thum a hlauh ngai lo. Tahan-ah pawh al tho, Rikhodar pawh al tho, Phaimual-ah pawh al tho, Champhai pawh al tho, Aizawl pawh al tho, Delhi pawh al tho, Melbourne-ah pawh al tho. A nih pawh ka lo ngai lo, dawhna al kha chapchah kutah pawh lo al reng ang che. Amen. Thil ka thlir sa thin a, in chap char kut ah hian tunge zaithiam Mizoram hi lar in chah leh dawn ang a, fuh chiang lo mah mah in ti leh ang a, khatah khan i pian thar te dah tha dawn a mi. Khawvel mi te a tih ang a kan tih ve theih loh na hi Pathian mi kan nihna lai dang chu ni lo thei. Amen Amen a tih theih ve zel khawvel Pathian mi nihna chu khawvel a awm reng si khawvel a lak chhuah i ni lo em ni. Amen. Rawn ken pawp rawh. Ka lo nuai ang che u. Kei chu mi ka dil ngai lo a nia. Pathian pawn min dil ngai lo. Pathian ropui rawh se. Amen. Rawngbâwl nasa, senior tawp, zin nasa, cham rei thei nia ka inhriat kha chak lo te hian maw Pathian thu lo thleng a maw? Bawi thahnem lo ka ni ti rawh tih tho lo thei mi sawp nawk zel ka chawh thei tur. Nangmah mi chawh kha man ve rawh. Min dim ngai lo Pathian hian dim a tha chi kan ni lo. Chuan kei pawh mi ka dim ngai lo. Kan home ah ruihhlo ngai enkawlna kan nei a, kan home ah te phei chuan Hetiang ah engmah ni lo mai la, kei kan home ah chuan hotu pa ka nia, founder ka nia, thuper ka nia. Thingpui no thum ka ti chuan no thum a ni mai. Hmun dangah chuan engmah ka kan home ah nana na chuan home father ka ni. Lui te sangha lian awm chhun ang kha a ni ve maw? Thingpui no thum ka ti kha chuan no thum kha ni tawp mai ni. Mi pakhat a lo kal a, pa lian deuh mai, chapo hmel deuh mai. A bulah te chuan keini te chu maw va ta kan chik rawh thei khawp a ni si, an kal thliar thliar mai ni. Tluang te an tih hi ni em? Mi rawn ti a. A dang chu zawng lan vang khawp ang ka lo ti. Kawm che ka duh a, a rawn ti. In kawm ila kawm tur ka duh tui hlei nen ka ti. An chhang tawk a sin. Enge ni a, enge mi kawm duh a ka ti a. Zu hi ka harsat na ania. I awlsam lutuk zawk la ni ka lo ti. A ngaihtuah vung vung, ngaihtuah vung vung. Aw, a ni reng mai a, ngawi teh a dik tlat. Zu hi ka harsat na ka lo ti. Ka awlsam lutuk zawk e. Dim in dim lo hian tha. A nih chuan enge ka harsatna ni ta ang a tia, i chakna i ti chawh phal lo chiah kha a ti. A dik reng mai a maw rawh, engmah sawi ngai lo ka lawm lutuk a tia haw vang maw. Counselling ka pek tawh la tawi ber. Sentence hnih chiah in Lalpan a la chhuak. Pathian ropui rawh se. Vawinia Melbourne a Mizo awm hian Khawvel a Mizo awm hian Mizo hnahthlak hian Zu kha i harsatna a ni lo, i awlsam lutuk na a nia. I harsatna chu i chak na i ti chawh phal lo kha a nia. Film bawlhhlawh te kha i harsatna a ni lo, i awlsam lutuk zawk na a nia. I harsatna chu i chak na i ti chawh phal lo kha. Zu leh pai kha i harsatna a ni lo, i awlsam lutuk. Hete Mizo tawng kan thup lutuk hian Setana khan a um tlat a, a dik ka ti thei lo kei chu. Hmeichhia mipa te te ka chak lo na te ka rin te ka chak leh lutuk hi a buai thlak a ni he. A duh in kan sawi lo lo a duh lo in zep vel mai mai hi lo ni chu. Kei chu ka ning sin tisa dan hi ka ning keimah keimah hi keimah keimah hi ka ning ka in iu tawk tawk zat. Motor ka khalh a, ka bulah ka nupui a chuang a, nupui te phur reng chungin chhe lo dang khan an hmu a, ka inniu tawk tawk zel a sin kei chu. Pathian khawngaihna eng a mahni tenawm zia han inhmuh tak tak chuan e, mi sual kan chhiar hman lo, ram pawn ral kan do hman lo, ram chhung ral mahni a mahni Lalpa engah ka mi che tenawm ka inhmuh tak tak hi chuan e, Tu mah hriat lo pindan a lei va chhuah Chuti khawp chuan i mi ze ten awm kha i hman ve tawh em? Nge i sual lam kha i that nan i thup mai mai? Lalpa khawngaihna engah chuan a feh em? Hmeichhia mipanna te hi ka chak lohna ti tawh suh, ka chak leh lutuk hi a buaithlak a ni. Kan la sawi zel dawn nia, kan la ching zel dawn nia. He nu leh he pa hi hmeichhia mipa na an che sual ten an che fuh lutuk zawk a nih dawn. Ai kan Mizo tawng hman dan hi a dik lo a, Mizo pa in a Mizo tawng thu kan thup leh lutuk hian Setana kan hum tlat alawm. Ka chak lo na kan tia kan chak leh lutuk a. Zu Ruata hian zu hi a harsat na a ni lo, a awlsam lutuk. A harsatna chu a chakna ti chawh phal lo chiah a, cha kawng, keu kawng, lan siau, sing chho. Mizo tawng kan thawk lutuk hi a dik lo. Hei tiin ram a awm ta, lui kawr thuk tak a awm a, hetah khatiang taka ral lehlam te kan ti daih zel. Ral lehlam a ni lo khang kha, ral a nih kha. A lehlam chu kan awm na hi ral lehlam kha. Kan Mizo tawng hman dan hi dik lo se chuan kan hmu tlat. I champhai khaw luh dawnah khian luipui a luang a. Helamah in tam tak an awm a, VC khan nei. Helamah in tam tak VC khan nei khawpin headman u ka tha. A rin tam te lo hre duh ka ni. Hetiang khua ve riang ruangah khian venghmun pakhat chiah a awm. Helam ho khan helam a awm khan lui helam a awm kha maw? Ral veng an tia. Helam khan saw lam ho kha ral veng an ti. Ral veng chiah a awm. Ral veng leh ral veng an inkhel a. Ral veng an chak. Kan Mizo tawng hman dan dik lo, kan tawng upa tawng kan thup vel lutuk hian Setana kan hung tel niin ka hria. Chuvangin, vawinia a zaninah pawh hian khawngaihna leh hmangaihna tih sawi ka duhna chhan a awm a. Khawngaihna chuan ka veilam ka ken chuan ka tih chuan khawngaihna Ka dinglam ka van dinglam ka tih khan chuan hmangaihna phuah mai ang. Khawngaihna chuan min chhan dam. Hmangaihna chuan min tir lui. Korintiang Thawhni Bunga Changsaw pali Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Niminah te Nimin piah te helai kan han hawi vel a engmah kan la hrethiam si lo. Khawngaihna chuan min chhan dam. Hmangaihna in min chhan dam lo. Hmangaihna chuan chhan dam kan nih tawh hnuah a duh zawng ti turin min tir lui chu. Ka vei chhe te lo cheu ka tih te kha tawngkam bawlhhlawh a ang a maw in ti em? A dik zawk. Ka vei cheu avanga lo kal ka nih chuan chhuan tur ka nei. Kan vei miah loh Lalpana vei avanga min tir hi chhuan tur nei miah lovin min siam a, amah chauh Lalpa kan chhuang thin. Pathian ropui rawh se. Krista hmangaihna chuan min tir lui, tir lui rawngbawltu kan awm, inpechawp rawngbawltu an awm. Lockdown lai, hripui len lai vel i khan a chiang a ni lo ami? Nangni chu Covid 19 te te a sap tawk te inti thiam lutuk kei chu hripui sawm thakuan a! Aa Mizo bengah chuan a fiah zawk dai. Mizo bengah lo thu kan sawi pha si thiam bawk lo. Hripui leh lai te khan Krista hmangaihna in a tirh chu maw kan la bawl char char mai a. Kohhran ina a tirh rawngbawltu ang chi chu an reh vek. A na in ti em in tih pawn ti phawt rawh u. Tu tirh nge kan nih? Krista hmangaihna chuan min tir lui. An vei miah lo hlir alawm an hrilh le. Ka vei chhe te lo cheu, Melbourne a Mizo awm ho hi ka vei chhe te lo cheu ka tih kha tawngkam bawlhhlawh deuh a ang nan dik zawk a nia. A dik lo zawk kha a dik emaw i ti ange, a dik hi a dik lo emaw i ti ange, chung tiang kha hnuai tiang ah chhiar rawh. Hrethiam tak chu awm ale. Tirhkoh Paula khan Jentail ho a vei chhe te lo va, Jentail ho kha Lalpan a vei a, Paula a tir lui. Pathian fakin rawh se. Chhuan tur a nei lo. Jeremia khan hnamte a vei lo, hnamte kha Pathianin a vei a, Jeremia tir lui. Ngai rawh Jeremy, chhul atangin ka serh hrang tawh che, hnamte zingah ka tir dawn che. Paisa tur leh chiah tur leh tichhe tur leh tung ding tur hemi nen ka tir che tia lawm a chiang alawm i. Jeremia khan hnamte a vei lo, Pathianin hnamte a vei a, Jeremia tir lui. Hnamte hi ka vei lo cheu Lalpan a vei chu min tir a kan kal mai mai nei. Hei thusawi dan hi tha kan ti lo tih hman a khuk ah kan haw thei reng thei ni chu. Haw hi ka peih reng mai ni chu. Chanchin tha hril bak hi hna kan nei lo. Keini chuan maw Krista khen beh thu kan hril. Amen. Khen beh thu lo hi chu ka dam chhung ka hril dawn lo hrim hrim kei chuan. Mosia khan Aigupta ram Israel fa saltang kha a vei chhe te lo va. Aigupta ram saltang kha Pathianin a vei a, Mosia tir lui mawle. hmang la an ti lo. Ngai rawh Mosi ka ti dawn che che. Kal loh dan ringawt a ngaihtuah excuse a siam char char tir tho tho tir lui. Kei zawng ka naupang ka naupang ni suh kal rawh. Mi tawng ban mi tawng hmang thiam lo ka kal rawh i ka kha ka awmpui ang kal rawh tunlai tawng te kal mai teh. Khawlai tawng ten haw ve. A hrem a ni, a intar ram a kir leh kha ngati nge? Mi a vaw hlum a, Lalhlauin a tlan chhia a, Pathianin a mi a vuak hlumna khuaah thu hril turin a tir leh sia a, Pathian tuam a sawi anga tualthat pa khan lo ti dawn a, a chak awm lo em alawm. Mahse tir tlat si a ni, Pathian ropui rawh se. I ram zau dan in hmang la, a ti lo. Tling in tiin Pathian rawng an bawl ngai lo. Englai mah tling ni nei in hre lo ten chawl lo in kan bawl a ni hi. Pathian pakin rawh se. Speaker chu chu tha chu chu tha lo, chu chu tha chu chu tha lo tiin teh nan hmang suh. A tlo em tih hi a pawimawh. Kum 10 enge an Kum 20 hnuah enge an, kum 30 hnuah enge an tih hi a pawimawh. Beroia khua mite khan Peter te thusawi kha a dik nge dik lo, Pathian lehkha thu nen nitin an lo en mil thin a ti. Peter a kan rawn bawl lai khan tirhkoh te thil tihah khan an va khap thin a, thu an hrilh a an va khap thin a. An zing an hotupa Gamaliel an upa khan khap khap suh u, Pathian tih an nih chuan in khap hneh chuang lo va, Lalpa tirh an nih loh chuan an reh leh mai ang a ti. Reh leh mai rawngbawlna hi alawm inhriat ka duh. Kum 10 hnuah a tlo em, kum 20 hnuah a tlo em, kum 30 hnuah a tlo em tih hi a pawimawh a tehna tur zawk chu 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 a ni. Lar vuta leh leh fo thin ang rawngbawlna ni lova tlang par a Lalpan min hruai thin hi ropui ka tihna a awm thin. Fel fakin rawh se. Ka peih lo pawn Lalpan a peih tlat a, ka hman lo pawn Lalpa a hman tlat a, ka ban pawn a lo bang ve si lova, Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Rawng ka bawl tan tir dawn te chuan Lehkha zir lai ka la nia kei pawh. Ka lehkha zir lai zawng zawng kalsan vekin Pathian rawngbawlin Lalpan mi ko a ka kal a ni. Tunge fing min ti ang kha ang le? BA final ka exam laiin Lalpan mi ko a. Subject hnih chiah ka nei tawh, clear mai tur ka nih lai Pathian mi ko tlat si a, enteh mi hman lutuk hi Lalpan a ko vak lo. Lalpa ko ho en ila an hman lo thei a, an hman lo nei an kalsan an hman mai, kan hman lo nei kan kalsan a kan hman mai, Pathian ropui rawh se, khatiang kalsan tura min thawk tu kha amah a ni tlat. Pathian min ko tir lai khan tunge fing min ti ang. Nawn tui lo a tuk lai khan tunge fing ti ang? Tui let ni ah tunge no kha aa ti leh ngam si ang? Isua lo kal leh ni ah tunge tluang te hi aa ti ang? Chaw chu a nih kan hmu a, Krista vanga nih nih kan nih tak hi Pathian ropui rawh se. Amen. Mosia kha a tir lui chiang ngawi rawh kei excuse harsatna a siam a a tir tho tho a ni va kal ta ila tunge rawn tir che min ti se tunge ka ti ang che a ti chang kal rawh awm a ka ni awm a min tir va ti rawh kal rawh i kal theihna minute 10 in a pel chuti chiah lo a tih ka ring deuh a. Awm a ka ni Pathian in a ti. Pathian ropui rawh se. Pathian hming chu awm a, Setana hming chu Awmi. Ngati nge in nui Awmi alawm. Zawlnei mi ka buk sarih chang ding chang la an chhiar teh. Setana hming chu awm i, i ang chhunga awm i lakah chuan i hmui kawngkhar vek tha rawh a ti. I ang chhunga awm i a ti chu. I nangmah tisa dan kha. Pathian min chu awm a ni. Setan min chu awm i a ni. Tunge min tir ka va ti ang? Awm a ka ni. Awm an min tir va ti rawh. Awm a ni a tum tlat alawm. Awm a ni a duh avangin awm lovah Lalpan a hruai. Thlaleh engmah awm lovah a hruai a, awm a ni a tum alawm. Pathian ropui rawh se. Tui awm lohna a hruai a, tuiah a rawn chang a. Sa awm lohna a hruai a, sa a rawn chang a. Silfen awm lohna a hruai a, silfen a rawn chang a. Pheikhawk awm lohna a hruai a, pheikhawk a lo chang a. Awm lovah a hruai nasa an kha. Awm a nia tum alawm, Pathian fakin a ruah se. Amen. Aizawlah chuan ka duh amaw duh lo amaw Ruihhlo ngai ten min bawm tlat a, ruihhlo ngai enkawlna siam hi ka duh, ka peih chi pawh a ni lo a, min bawm tlat si a. Ka nupui hmasa sakawlh hau pawlah a kal a, a darkat vel duh lo chi a. Kan inthen tawp a, sawtah ramhnuaiah Motor pawh lut lo. Hetah motor dah ke kal ngai. Ramhnuaiah maw karah camping center chhe ve ka nei a. Tah chuan keimah in single in ka awm a. Ni thum leh zan thum Rawngbawl ka thiam si lo a. Bawl dawn pawh nila camping center ah bel lian pui pui si ro pakhat chauh ei tur kha tin bawl. KS chaw in thum zan thum ka ring a. KS chaw hian rice cake leh tui sik mazue. Hreawm ka ti em em a mahni inkhawngaihna thinlung hnuk no in min um phah. Kum sawmnga pel tawh zet a chhungte bel a in lama kir leh ka duh tawh bik si lo a, ramhnuaiah ka awm ngat ngat mai ni. Mahse Lalpa thu lo thleng chu Josefa pawh dawtin an puah a, lung inah a tang a, a hnenah Lalpa awm a ni lo. Heng anga dinhmun hriamah khan awm mah ila, mahni inkhawmena thinlung thinlung hnuk lo ten min um pha mah se, ka hnenah Lalpa awm a lo. Pathian takin an ruah se. Chutichuan mi mang ang ten min rawn pan khawm ta. Zu ngawl vei ngei duh, drugs ngawl vei ngei duh. Mi mang angin min rawn pan khawm ta. Ka peih lo. Ngawi rawh u, haw leh rawh u. Camping kan neih hun an duh dawn e. Awi awm tho lo a min hrilh mai lo Pathian thu. Ka peih lo. Engmah nei bawk si lo. Ka duh a maw duh lo maw keimah ah khan belin an awm tawp mai. Loh theih loin Pathian thu ka hrilh ang a. Pathum te ka enkawl a. Pali te ka enkawl a, panga te ka enkawl a, kan tam chho zel a, sawm chuang te kan awm. Ninawm deuh mai nia. Addict kut lian tel tul ho nen. No pakhat chiah awm a, no pakhat in kam kan han chhuah ho thin. Aw vanah lawmman hi chu awm lo se maw ka ti lo ang mawle. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Mi sawm chuang kha kawl a. Chung lai chuan a tirah chuan ka ning tawp. Haw vek lo te ka ti thin. Mahse ka hnena Pathian duhawm khan ka mawh tlat si a. Pathian takin a ruah se. Buhfai awm lo boss, buhfai awm lo pawisa ka pe. Boss, tel a awm lo, tel man ka pe. Chawhmeh awm lo, chawhmeh man ka pe. Gas awm lo, gas man ka pe. Chu chu awm lo, ka pe zel, ka pe zel, ka pe zel. Engmah nei bawk si lo. A chhungten an duh tawh bawk si lo. Engdang a hri nge rawn ken nuam pawh a hre lo. Dawhkan khatah chaw kan ei ho a, no pakhatin hmai kan pian no pakhatin dam kan chhuah ho lo thei si lo. No dang awm hek lo. Tui a awm lo lei a ngai a. dawn ṭan chiah. Tlai dar thum rawngbâwl a hun tawh. Kan chawchhum tupa ber a rawn kal boss. Chawchhum a hun tawh buhfai kan nei lo. Engati nge ni chi nei sawi loh ka theih ni la? Tunah engti nge ni ang pawisa ka nei tawh hleinem. Engti nge ni dawn? Chhuk rawh! Ka lo tawngtai ang. Lalpa chu chhung a hun tawh a khu. Buhfai kan nei bawk si lo a. Pawisa ka nei tawh bawk si lo engti nge ni dawn? Pathian ka rawn a. Engmah a awm bawk si lo. Lo chho leh a boss, engtin nge ni dawn? I tawngtai chhanna ka rawn ngaithla. Chhuk rawh! Chawtui lo chhuang rawh u! Chawtui tur an chhuang. Lalpa, khu chawtui an chhuang a, thlak tur buhfai kan la nei lo. Ka tawngtai zo a, a la awm chuang lo. Choka ṭain mi rawn au a, Boss! Chawtui a so tawh a rawn ti! Tawngtai leh Lalpa, khu chawtui a so tawh a. A thlah tur buhfai a awm lo ti nge ni dawr tlang lamah ka mit ka len chho ang. Khawi lama mi nge min tanpuina tur lo thleng ang? Min tanpuina tur chu Lalpa, lei leh van siamtu i hnena mi lo thlen leh khawi a mi nge i chhiar ang ka ti a. Neih ka nei tawh hlei lem. Neih ka nei lo chiah khan Pathian ka ring dawn tan chiah. A hma zawng chuan ka neih sa kan lo ring hawk a. Awm a ni a tum chuan awm lo a ngai, awm lo a awm a ni a chuan Vaithawm ka tawngtai danin motor in buhfai rawn nam thla a, ka nauten rawn zawn chho che a, khawi mi nge ka tia, a petu che insawi an duh lo, tikhan lo ei rawh min ti an ti. Thla rawh u. An ti ve a, ka pawr tlai thei si. Ka peih vanga ruihhlo ngai enkawl na hi siam ka ni hleinem, a nawm vang a ni hleinem, a hlawk em vanga siam ka ni hleinem. Chanchin tha hi sumdawn nan kan hmang lo. Chanchin tha hi sumdawn nan kan hmang lo. Ruihhlo ngai enkawl na kan siam pawh sumdawn nan kan hmang lo. Tunah hian kan home ah hian pawisa engzat nge kan neih ka hre lo. Pawisa hi pakhat mah ka khawih pui lo. Pawisa reng reng ka kutah pakhat mah a lut lo. Kan director te kha kan finance ah kan lut vek. Engmah ka hriatpui lo ke chu administration leh thuhril che. Kan nu te hian ti thin a, i pasal chu home te leh hausa tang chu home nei hian hausa thei te te lo ti thin a. An pawisa pakhat mah khawihpui lo a lo te an awih ngai lo. Chanchin tha hi sumdawn nan kan hmang lo. Sumdawng kan ni lo. Krista khen ve thu kan hrilh zawk. Pawisa ka nei lo ve leh Pathian ka ring dawn tan chiah. Awm a, ni a tum chuan awm lo ah min hruai a, minus in min hruai a, awm ah a rawn ni ta zel a, awm ah a rawn ni ta zel a, vawiin ni thlengin Lalpan mualpho lo in min dah a ni. Pathian fakin rawh se. Dawnah chuan kan harsa tawh lo. Harsa thu ka sawi kha kut dawm awm in ti a ni aw. Tunah chuan kan harsa tawh lo. Lalpan tlachhamin min dah ngai lo. Pathian fakin awm rawh se. Nangnin pawisa i nei a, keinin pawisa siamtu ka tih kha. Lalpa chu min vengtu a ni ka tlachham lo a. Engmaw kan tlakchham lo. Lalpa hi mawle kan tlakchham lo. Mi Lalpa ber a tlak chhan tawh chuan dollar nuai za pawh nei la i hlimpui chuang lo. Lalpa hi lo maw kan tlak chhan lo le? Tah chuan engkim kan mamawh lo awm vek a. Pathian fakin a rawh se. Ka nupui tur te lo awm vek a rawh. Chuvangin engmah nei loah Lalpan bul mi tan ti.